Thilmak Lawrkhawm Episode 44 na, Khawvela lemziak hlu ber Mona Lisa chanchin mak. Khawvela lemziak man to ber chu kum 2017 a an hralh Salvador Mundi, Da Vinci-a ziak tho kha a ni a. Maktaduai 450 in Saudia Arabia fapa Badr bin Abdullah khan a lei a. A pahnihna chu Interchange Wilhelm D. Koninga ziah a ni a, kum 2015 khan dollar maktaduai 370 in an hralh a ni. Tuna kan sawi tum Mona Lisa erawh hi chu pawisa a lei theih loh a ni ti hialin an sawi thin a. A hlutna hi mithiamte chuan a lo berah pawh 7 billion vel niin an sawi tawh a ni. Chuti khawpa lemziak lar leh sawi hlawh em em Mona Lisa hi kum 160 na a Italy lemziak thiam hmingthang Vinci khua mi Leonardo da Vinci lemziak a ni a. Poplar thingphek a dung inchi 30 a vang inchi 21 ah hriak hmanga a ziak a ni. Tunah chuan France sorkar ta niin kum 1797 atanga tuna a awmna Paris khawpui Louvre Museum ah venhimna uluk tak hnuaiah tar a ni. He lemziak hi hmeichhe pakhat kawrdum ha a kawng chin chung lam lem a ni a, hahdam tak leh lungmuang taka a thu lai lem a ni. He lemziak ti hlu em em tu chu a mitmeng leh a nui hmel nui chiah si lo hi a ni a. A ziaktupa pawh hian a uluk khawp mai a, he milem ziah nan hian rawng hnawihna paint brush chu 50 aia tlem lo a hmang niin mithiamte chuan an sawi a ni. Chung zinga thenkhat chu samzai aia lian deuh awr te a ni. A ziak tha bawk aniang, Leonardo pawh chuan ama lemziak zunah hian zuk uai pek a. A dam chhung zawng chu he lemziak hi a mutna pindan atanga laksawn a phal ta reng reng lo mai a lo ni. Chuti khawpa lemziak hlu leh ropui chu tunlai thiamna hmanga uluk taka zir chian a ni chho ta a. Zawhna awm hmasa ber chu he hmeichhia hi tunge tih a ni. Mi tam tak chuan he nu hmel hi chiang taka en chuan a ziaktupa Da Vinci hmel a hmuh tel theih an ti a. Chuvang chuan Da Vinci-a hian a hmel hi hmeichhia anga siamin a ziak niin an sawi. Mahse an han chhui chian chuan Mona Lisa hi sumdawng hausa Francesco del Giocondo nupui Lisa del Giocondo lem a ni a. A ziah lai hian he hmeichhia hi kum 25 mi a ni. Tin, a incheina atang hian Italy khaw pakhat Florence a awm a ni tih a hriat theih a ni. Florence an awmna in thar lawm nan leh an fapa pahnihna an neih lawm nan a nupui lem portrait hi an ziah tir a ni a. Mona tih chu sap tawnga ma'am emaw madam emaw my lady tihna ang a ni a. Mona Lisa tih chu Mizo tawng chuan ka thai Lisa-i tihna ang vel a nih chu. A lem ziah tirtute leh a lem ziaktute hian kum 1053 kuma ziak zo tura inbe fel an ni na a. Da Vinci hian a ziak zo mai bik lo. A uluk bawk a, a ziah lai hian rilru hlim put a tum avangin music te a play thin a ni awm e. He milem taksa a a ziah rei ber chu a hmui hi a ni a. Tin, a hmui hi a zo hnuhnung ber niin an sawi bawk. Kum 2007 a zirchianna ah chuan he nu hian a tirah chuan mithmul a nei a. A hnuah hian zawi zawiin a reh ta niin an sawi. Tin, a hmel lan dan pawh hi uluk taka zir chian niin he nu hmelah hian mihringte hmel put hmang chu a kim vek a, a entu a zirin a danglam an ti hial a ni. He hmeichhia hian 83 hlim hmel, 109 mak ti hmel, 6 hlau hmel leh 2 thinrim hmel a pu an ti tlat mai a ni. A ziaktu thih hnu hian He lemziak ropui hi a awmpui leh amah tanpuitu Salia kutah a awm a, France ram lal berin Icas sangliin a leisak a, Fontainebleau-ah dah that a ni ta a. Louis the Fourteen lal a rawn nih khan a hnenah he lemziak hi pek niin ani chuan Versailles khuaah lal inah a dah ta a ni. French Revolution hnu khan he lemziak hi Paris khawpui Louvre Museum-ah sawn a ni ta a. Napoleon pakhatna a rawn lal khan ani chuan Tuileries lalina a mutna pindanah kum li chhung a tar a, a thlir zing bawk a, he lemziak hian a hneh ngang a niang. He lemziaka hmeichhia nena inang deuh Teresa Guadagni chu nupuiah a neih phah hial a ni. A hnu fe ah Louvre Museum ah bawk an sawn leh ta a. France leh Prussia indo lai khan he lemziak hi hmun fianrial takah thuh ruk a ni a. Indopui pahnihna lai khan him taka a awm theih nan leh Nazi ho in an ruk mai loh nan zawhte no lo nei an sawi ang maiin hmun hran hranah vawi ruk lai an dah sawn a. Chateau d'Amboise-ah te, Loc Dieu Abbey-ah te leh Montauban khua The Ingres Museum-ah te dah sawn a ni. Mona Lisa danglam lehna pakhat chu a mithmul leh mitko hmul a lo awm lo reng reng mai hi a ni a. Chu chuan eng emaw ti zawngin Mona Lisa hi a ti hlu ta tlat mai a. Mona Lisa smile an tih mawlh mai hi mithiam ho inhnialna ti tamtu a ni. Leonardo da Vinci hi lemziak thiam naran a ni mai lova, lemziak mitmeng leh an hmel lan dan, facial expression, atanga an rilru put hmang lantir thiam tak a ni a. Mona Lisa nui hmel leh a mitmeng atang hian awmze chi hnih nei thei, a entu rilru put hmang a zira danglam thei nei ang tein an sawi thin a ni. Thinlung chhung ril taka hlimna thuruk neia nui nge a nih? Rilru hahna riau lungruka vei nei deuh taka Khawvel elsen nana hlim hmel intipu chunga nui nge a nih tih vel chu mithiam ho chuan zeldin thubawl nen Mathematics leh Science formula hmanga a dikna chawh chhuah fak theih ni si lovin an inhnial phah nasa ve hle a ni. Kum sangha zakua 11 Mizoram ina Mautam kan tuar mek lai khan Mona Lisa hi an tarna Louvre Museum atangin a bo daih mai a, reilote ah khawvel pum a nghawr nghing nghal a ni. Chu chu remchang a laiin misual pakhat chuan ru chhuak angin a insawi a, America lamah lei duh te a zawng a. America mi hausa paruk lai mai a bum hman a, sum pawh dollar nuaih thum vel a laksak hman a ni. Chutia ho tak maia a bo chu France ram thil chhui thiam leh uisa thiam rualin an han chhui pawhin a ngaihna an hre lova an bang bo hle mai a. An beidawn tawh hnu a khuang cher a bo hmiah atanga Kum hnih hnuah vanneih thil thuah an hmu chhuak leh ta hlawl mai a ni. A rutu hian Italy ram khawpui pakhat Florence khua a Uffizi Gallery director hnena a hralh tum lai takin an va man ta a ni. A rutu hi Louvre Museum-a hnathawk Italy mi Vincenzo Pergugio a lo ni a. Mona Lisa lem ziak hi a ngaisangin a ngaihhlut em avang leh a ziaktu Leonardo kha Italy mi a nih bawk avangin he lem ziak hi Italy ramah a awm ngei tur a ni tih ngaihdan nghet tak nei khawpa ram leh hnam hmangaihna nei lian mi a nih avangin a ru chhuak hi a lo ni a. A ruk chhuah chhan dik tak an han hriat phei chuan he pa hi Italy ram mipuite chuan an ngaisangin an chawimawi ta zawk a, roreltute pawhin a chung thu chu ngaihtuahin Thla hnih khat lek a hmingin zel bang an zuttir hnuah chuan an se zawl chhuah tawp mai a ni. Kum sangkhat zakua 56 khan mi pakhat hian Mona Lisa painting-ah chuan acid a theh pek a, a lemziak hnuai lam hi acid hian a ti hmel hem ta a. Hemi kum vek December ni 30-ah Bolivia mi Hugo Ungaza Villegas-a chuan he lemziak hi lung tumin a vawm chawrh bawk a, Mona Lisa kiu vei lam zawn tak hi a rawng a ti tla hlawk tawh bawk a ni. Chuvangin venhimna pawh uluk zawka kalpui a ni ta a, kum 1974 ah Japan ramah en thei tura pho chhuah a ni a, lawmthu sawi nan Japan sorkar chuan tuna an hunna bullet proof glass hi an present a ni. Kum 24 khan The National Research Council of Canada chuan Mona Lisa painting hi infrared eng zung hmangin an zir chiang a, Mona Lisa hmaiah hian veil pan leh sin tak a khim a ni tih an finfiah bawk. National Geographic Society of America mithiam rualte nen a siruk lain Mona Lisa chungchang zirchianna Testing the Mona Lisa an buatsaih ve thung a. An thlalakna tha elkhen infrared reflectography hmanga an zirchian chuan Mona Lisa hi a rai no ngei a nih an ring a, a kut zungtang vung deuh anga ziak a nih an ring nghet ta a ni. Chutih mek laiin mithiam zir mi thenkhat chuan Hmeichhe ti tuai nona tih lan nan a kut zungtang hi a ziak vung deuh mai mai a, raino tihna lampang a kawk hran lo niin an sawi ve thung a ni. Mona Lisa khawvela lemziak lar ber mai hi kum 500 zeta upa a lo ni ta a, mithiam chi hrang hrangin uluk taka an enkawl leh an tuai hnum leh thin avangin a la tha hle a, tunah tak phei chuan Louvre Museum-a pindan pakhat Salle des Etats an tih a dahna tur bik taka an siam. Silai kah tlang thei loh, boruak hnawn lam, humidity, 50% ni tur a siam. Boruak lum dan pawh 18 to 21 degree centigrade ni reng tur a siam pindan darthlalanga hun that tlat chhungah an vawng tha a. Thlalakna eng, flash, hian a rawng a tih dal an hlo avangin. Thlalak an phal lo bur bawk a ni. He lemziak ropui tak mai, special em em en tur hian kum tin khawvel hmun hrang hrang atangin Mizorama mihring awm zat let ruk zet, mi nuaihsawm ruk zetin France ram Paris khawpuia awm The Museum de Louvre hi an tlawh phah a ni. Lawrkhawm i lo thlir avangin lawmthu kan sawi a, lo subscribe in lo like la, episode thar i lo hriat zel theih nan bell hi i lo click dawn nia.